Party na inchhunga awm ve te chu an phun mar mar hlawm a, Jiangkia chu miten awm hmuhin an hmu a ni ta ber. Missis Pei lah thinrim bawk, engtin nge Yan Zhao chungah chutiang a tih theih tih te zawtin a unaupa lakah ngei phatsanah a puh a, midang awm ve te sawi Pei chhungkua a intah luh a tum dan te, A upa zawkah a inman kai a ni tih te chu an tawng duh dan niin Lini pawh chuan Ji-he a thlan chhan chu a upat zawk vang leh Pei ro zawng zawng a khawm dawn vangah rawn puhin Missis Pei chu mi a ang maiin a au a. Ji-he an ro a khawm dawn lo thu leh Yan Zhao ta vek a nih thu chu a sawi chul a. Jiang Zhao hnenah chuan Yan Zhao phatsan tur chuan a ti lui em ni tih te a zawt leh a. Mahse Jiang Zhao chuan phatsantu zawk chu amah ni loin Yan Zhao zawk a nih thu chu a lo sawi ve ta hmak a, a dam lohna vanga an inthen thu pawh hrilh lo an nih thu sawiin an awm dan pawh lemchan mai a nih thu chu a sawi ta vek a. Yan Zhao erawh chuan mipa zawng zawng tihsual ve fo na a ni a, Ngaidam loin ani chuan a kalsan hmak thu sawiin a lo dawh mai mai duh bik hauh lo. Jangkia nu pawh lo inrawlh vatin miin a rilru an suk thlek sak a nih a rin thu lo sawiin Jangkia chu la insiam rempui hram a la tum a, mahse Jangkia chuan chutiang a nih loh thu lo sawi ve tlatin Missis Pei pawhin Engtin nge a unaupa bialnu chu an inah a lawi thei ang tiin a lo rem ti lo nasa mai. Chutia Jiangkia ngawt dema an inhnial laih laih lai chuan Ji-he rawn lang ve ta hlawlin inring tawk taka rawn kalin a nu Missis Pei chuan thinrim hmai senin a lo hmachhawn thung a. Yan Zhao chunga an thil tih danah chuan Yan Zhao thiam lohna hmu duh loin Ji-he leh Jiangkia chu a mawhpuh ngat ngat a. Kalsan rang tura tiin a remtih ngai dawn loh thu chu a sawi lui tlat a, Ji-he chuan an inneih tawh thu chu a rawn sawi ta mai. Mipui an thawm nghal huk a, ngaihdan hrang hrang nei khawm nghalin Missis Pei leh Yan Zhao te pawh an bang bik lo. Chawlh an neih laia an inneih daih tawh thu a sawi ve ta hmiah a, Missis Pei thinrim chuan a hmaiah rawn beng sawkin Jiangkia chu rang lutuk a Ji-he hmaah chuan rawn ding zui nghalin Missis Pei thinrim chu a sen awp awp a, Yan Zhao pawhin rei tak chhung an lo bum thu sawiin Jiang Zhao erawh chuan an bum ni loin an ti lang lo mai a nih thu chu a sawi ve khauh a. Mahse, an ni ngaihdana erawh an dik thei ve lo. An huat vanga an laka phuba la ah pawhin Ji-he chuan phuba a nih loh zia a lo sawi ve a, Yan Zhao erawhin a nu leh pa in an duhsak bik vangah pawhin Jiang Zhao pawhin a phatsan vanga phuba lak nan a nei mai maiah a puh bawk a. Ji-he te chu thil tisualtu berah ngaiin Missis Pei chu nikhaw hre loin a tluk phah ta hial a. Rang takin Yan Zhao leh Ji He te chuan buaipuiin damdawi in lamah an phur ta nghal. Missis Pei pawh a rawn harh chhuah chuan Jiang Zhao leh Ji He te chu a hmuh peih loh thu sawiin a hawisan hmak a, Ji He te pawh chuan nawr lui loin an kalsan zui ve mai bawk. In lama an haw hnu chuan hrehawm ti taka Ji He awm chu Jiang Zhao chuan pan vatin a theih ang tawk chuan hnem ve a tum a. Ji-he pawh chu chak taka awm tumin a lo nui lui ve sang a, mahse a thinlung lam nat zia erawh a sawi a sawi chhuah thiam phak bak a pai thung. Zhang Zhao chuan a zawh chak em em zawhna chu a zawt a, engvangin nge a nu chuan a en hran tlat bik tih chu mi mawl ber tan pawh Yan Zhao leh Ji-he a en hran zia kha a hmuh hmaih theih lo. Ji-he chuan thil tam tak a awm thu sawi hmasa te te in Tu mi dang mah hriattir a duh loh thu a sawi zui a, Jiang Zhao pawhin uluk takin a lo ngaithla zui ve ta bawk. An naupan lai chuan a nu in depression nasa tak a nei avanga a huat tak daih thu hrilhin a tan chuan a hrilhhaithlak zia te, a pa pawhin a nu dam loh vanga kum khat chuang daih a hna chawlhsan a, in lama an inenkawl tawp dan te sawi thleng zelin a nu pawh rei tak hnuah a rawn tha chhuak leh ta ngei a, Mahse chumi chumah pawh chuan ani chu eng atan mah ngaih loh chhunzawmin Yan Zhao chiah a ngaihtuah thu a sawi a, naupang mai a la ni nangin a thik ve em em thin a. A la kal ve ngai miah lohna hmun amusement park ah te kal dunin toys tam tak a leisak reng a, chu mai duh tawk loin a duh ve ngawih ngawih lai thleng. Yanzhao-ina a duh chuan a pek mai thin thu te Jihe tan chuan a hrehawmin a nu chu a haw ve thin hle a, mahse tun hnuah erawh a dam loh nasat zia hriain a huat tawh loh thu chu a sawi tel a, amah erawh chu a naupan lai hun hrehawm tak a sawi lai erawh chuan a mittui a luang ve zawih zawih thin. Yanzhao a thik zia pawh a pha lo a, a nu hmangaihna zawng zawng a dawn bik avang chuan a awh hle thu sawiin a chhungril nat zia chu hmuh hmaih theih pawh a ni lo. Jiang Zhao chuan lo kuah vang vangin amah chuan a hmangaihna zawng zawng tam tak a pek vek tur thu sawiin a pasal chu a thiam ang tawkin a hnem zui a. A tuk atang chuan Jihe tan theihtawp chhuahin a inpumpek hle a, Jihe pawh hna kal turin a la chau deuh a, ni hnih chawlh a lo la ve bawk. Chu chu remchangah hmangin hruai chhuahna tur a nei thu Jiang Zhao chuan a lo sawi var a, tukchhuan an nei zawh chuan dawr pakhatah kalin tah chuan an kek duh ber an zawrh thu Jiang Zhao chuan sawiin lungngaih laia thil thlum ei chuan hlimna tam tak a pek theih thu sawiin chu dawrah chuan hlim takin a luhpui ta nghal. Mahse dawr neitu pain a lo hmuh chuan Jihe chu a lo hre nasa mai a, Jiang Zhao pawh chu amah a ni ngei a lo ring thiam nghal chat bawk a. Jihe chu a lo kal lohna rei tawh mahse vawi tam tak Jiang Zhao hnena deliver tur cake a order thin miau vangin a lo la hre hle a. Jiang Zhao pawh chu a vanneih hle thu te a lo sawi hlut a, Jiang Zhao pawhin khang hun chhung zawnga cake thawn thintu kha Yan Zhao ni loin Ji He zawk a ni tih chu a hrethiam a, mak a ti hle nangin a hlimpui zawk mah. Hlim tak chuan lemon cake ngei mai chu an ei dun zui ta nghal. In lama an let leh hnu chuan Jiang Zhao chuan sup siam mawlh mawlhin Missis Pei tan kensak ngei a tum a, Ji He rawn kalin a rawn zawh chuan a pasalin a ngaihtuah bawk nen a tan a tih ve ngei a ngaihthu sawiin Ji He erawhin an boruak zawng zawng nen ti rih lo mai turin a duh nangin a nu a nihna laiah a khawngaih ve tho bawk si a, Jiang Zhao pawhin tih ngei a duh a. Damdawiin lamah an kal dun zui ta bawk. Jihe chuan luhpui tum viau mah se Jiang Zhao chuan hna thawk zawk turin a ti tlat a, aman a hmachhawn theih thu sawiin Jihe erawhin a ngaihtuah hle a, eng emaw buaina a awm chuan ko vat tura hrilhin a kalsan ve thei hram. Room chhung an luh chuan Missus Pei chuan a lo lawm lem lo hle a, Jiang Zhao chuan a thil rawn ken sak te chu a chaw ei tui loh thu nurse in a sawi avanga Ji He an a ngaihtuah viau thu sawiin a rawn siam sak a nih thu te hrilhin Missus Pei chuan an ngaihtuah chu a lo ring lo hle a. Chutia a dam loh chhan pawh anmahni vang a nih thu sawi nawn lehin a lungawi lohna a lo la pai reng a. Jiang Zhao chuan a laka Ji He rilru put hmang chu a ngai dik lo a ni tiin a hrilhfiah ve thung a. Missis Pei erawhin anmahni a huat vanga chutianga awm ta ah pawhin Jiang Zhao chuan a ngaih dik loh avanga a laka chang pawha hmangaihna a dawn ve ngai loh dan te sawiin Ani pawh a naupan tet laia pa chuan a nu in pasal a nei leh san hnua a ngaihthah tak dan te sawiin nu hmangaihna dawn loh hrehawmzia chu hrilhfiah tum viau mah se Missus Pei chuan amah leh Yan Zhao tawrhna ngawt chu a lo la hmu lian chhunzawm zel a. Jiang Zhao a thlan chhan pawh an laka phuba lak a duh vang chauh a ni tih hrilhin Jiang Zhao erawhin Ji He chu a rin tawk thu chu a lo sawi ve tlat thung. Missis Pei chuan eng anga nge i inngaih tih zawtin a pawm ngai dawn loh thu chu a hrilh ta piap a, Jihe pawhin an pahniha chuan duh a thlan a ngai tiin Pei chhungkua aia thlan ni tur chuan a hlut tawk loh thu chu a hrilh sak sak mai a. Jiang Zhao chuan room a chhuahsan hnu chuan nurse ho titi-ah cardio department lamah buaina awm thu hre fuhin rang takin Jihe hmu tur chuan a kal nghal. Doctor pakhat nen a room ah lo inbe mekin Jiang Zhao a hmuh chuan doctor pawh chuan a chhuahsan ta vat. A tha em tih zawt thuaiin eng thil nge thleng tiin a ngaihtuah hle a. Jihe chuan hreawm tih hmel tak hian an damlo surgery an nei sa pakhat chu A lo discharge hma deuh a nih ringin a chhuah hnu lawkah harsatna tawkin chhan hman a nih hmaa a boral thu a sawi ta mai a, a chhungte lungawi lo chuan tuiin an rawn theh ni awm tak a ni. Jiang Zhao chuan Ji He chu a hnem vat a, tunlai an harsatna tawh zawng zawng nen a khawngaih hle a, pawn lamah vah harh puiin Ji He inthiam lo chuan lo discharge hma lo deuh ila a ti leh ringawt thin. Jiang Zhao chuan doctor te chu Pathian an nih bik loh thu hrilhin mi nunna ah thu an nei loh thu sawiin a lo hnem ve thung. A nu nen an inbiakna pawh zawt ve in Jiang Zhao chuan tunah chuan la harsa mah se an la hriatthiam vat a rin thu chauh a sawi a. Damdawiin a chhuahsan hnuah an pahniha va hruai tura kal tura rawtna siamin Ji-hye erawhin a lo hmu duh lo bawk nen nuam a ti lo hle a. Mahse, Jiang Zhao chuan an boruak siam that nan chuan anmahni in hma an lak a ngaih thu sawiin a ti lui ve tlat a. Bakah a nu a hmangaihzia hriain a rilru a hrehawm reng dawn tih a hmu tlang vek a, chuvang a ni pakhat. Mrs Pei chhuahni chuan hruai turin an va kal ta ngei a, mahse, anni hruai lo duh hauh lo mai ni loin hmuh pawh a lo duh tawh lo thu a sawi a. Yan Zhao a lo kal dawn thu sawiin Yan Zhao pawh a rawn thleng thuai a, an kal hma chuan Ji He hnenah Jiang Zhao chu a then lo a nih chuan nu leh fa inzawmna thlenga chhut chah ah vauin Ji He tan chuan a hun tawn chu a hahthlak hle. Jiang Zhao zawk chu beidawng duh loin Pei inpuiah chuan Missis Pei hmu turin a va kal leh ngat a, a lo lawm lem lo hle. Pui a tum thu a sawi pawhin a puih theih dan ber chu Ji-he then a nih thu sawiin Jiang Zhao chuan chu kher chu a tiam thei si lo. Missis Pei chuan a dam chhung chuan Pei chhungkua a lawi a phal ngai dawn lo tih sawiin Ji-he tal be hram tura a tih leh pawh chuan a rilru nawm deuh hma An in kawtah an ding a nih chuan a biak tur thu sawiin kawngka chu a khar khum ta hmak. Jangkia chu a ding ta reng a, zanah chuan ruah sur hialin a vawt tih chu khu ru der der mah se Jihe tan a ti ngei ngai niin a hria. Rei vak loah Jihe chu rawn lang hlawlin nihliapin a rawn zawn a, hruai haw a tum zui bawk. Inchhung lam atang chuan Yan Zhao rawn chhuak zuiin ngeiawm tak hian Jiang Zhao chu khawngaihthlak tak anga lem chan pawh a thiam hle mai tiin a rawn tawng el kual a. Ji He An kal bo tura a hrilh pawh chuan ngeiawm tak tak hian an pahniha an inkawp reng a nih chuan pei chhungkaw ro zawng zawng pawh a chan ve dawn lo thu sawiin Ji He chuan i ta sa vek alawm tiin chutiang ro a ngaihtuah ngai loh thu chu a lo sawi a. Yan Zhao erawhin dawheh tia ko nawmna in a neih zawng zawng laksak tu ah a puh ve leh chhawng a, Ji He pawh a insum thei ta bik lo. Jiang Zhao chu nihliap ken tir sauh sauh in Yan Zhao lam chu panin a hnek tlu nghal tawp a, Yan Zhao chu a lo thinrim ve hle. Jihe chuan puitling ve tura hrilhin engkim chu ama thiam loh vek a nih thu leh anmahni chu a puh mai mai thu chu a sawi ve ta piap piap a. A nu dam lohna leh zel pawh remchanga lahin a lakah chuan che thei tawpin a che a. Jiang Zhao nen an chungchang pawh engkim tichhetu chu amah ngei a nih thu sawiin an inkarah lin hruai lut a. Na taka Jiang Zhao siamtu leh a natna pawh ngaihtuah ve hauh lo tu a nih dan te chu a sawi ve ta piap piap a. Jiang Zhao chuan lo khap ve tum mah se Ji He chu a duh tawk mai duh bik lo. Hmangaih tak tak ni se tha takin a enkawl ngei ang tih leh amah pawh chu a rawn inrawlh a ngaih hauh loh tur thu te sawi ve piap piap in engkim chu amah vang leh a hma a sial vang vek a nih thu chu a hrilh ta bawih bawih a. Engmah thiam nei lo leh medical lam pawh zir thei lo a nih vang chauh a, an chhungkaw ro pawh a kut a awm a nih thu sawiin ani chuan a nu hmangaihna zawng zawng dawngin remchanga a lak thu thinrim takin a sawi ve ta bawrh bawrh a. Yan Zhao chu engtikah nge a puitlin ve dawn ti ve hmakin Yan Zhao erawhin A nu hmangaihna zawng zawng a dawn avanga thi ka haw ta em em ah pawhin Ji He erawhin a nu in a hnena a sawi a hma a inlan leh tawh lo tura a tih thu chu rilru nat hmel tak a rawn sawi chhuakin Yan Zhao chuan a nu chu puh chhiat a tum mai mai tiin an inpawt bet leh ta rap rap a. Chutih lai tak chuan Missis Pei pawh rawn chhuakin Ji He chu kut a rawn thlak tawp mai. Thinrim tak hian a unaupa chu engvanga hnek ngam nge a ni tih zawtin a nula ruksaktu zawk leh nghal tiin a fapa chu huat hmel takin a melh a. Rilru na em em hian Ji-hye chuan a fapa ve tho a nih thu sawiin a lo melh a, a naupan lai atangin depression nasa tak a neih avanga amah a huat dan te sawi tlang ve ta bawih bawihin vawi tam tak thah hial a tum thu te chu a sawi chhuak ve ta hmiah a. Theih ni se chuan khawvel atanga bo daih a duh thin thu hial sawiin Mrs Payla chuan Engkim a hriat vanga haw em em ah a puh let khauh a, Ji-hye chuan mittui luang zawih zawih a a huat loh thu sawiin duhthlang thei ngat ni se a fapa nih a duh loh thu a sawi khum ve ta hial a, Mrs Pei chu ṭhawng hle in heart attack a neih phah ta hial a, rang takin damdawi in lamah an hruai ta bawk. Doctor te chuan a serious hle thu leh rang taka surgery neih nghal a ngaih thu sawiin a ti theitu chu Ji-hye chauh a ni a. Rang takin Yan Zhao chuan a nu chhan chhuak tur chuan ngen nghal mawlh mawlhin Ji-hye erawhin amah vang ni loa a nu a nih ve tho vanga chhan tur a nih thu sawiin surgery neihna room tur lamah chuan a luhsan ta nghal. Rei tak an beih hnu chuan Ji-hye chu rawn chhuakin an hlawhtlin thu leh a theihtawp a chhuah thu a rawn sawi a, Zhang Zhao leh Yan Zhao te pawh an thaw ve huai. Ji-hye chau hmel tak chu chawl hahdam tura Zhang Zhao chuan hruaiin thui pawh an kal hma chuan Yan Zhao chuan rawn au lehin lawmthu chu a rawn hrilh ve ta sup a. Mrs Pei rawn harh chhuak pawh amah tanpuitu a fapa Ji He a ni tih hriain a tap zawih zawih a, Yan Zhao chuan a nu chu tha taka a enkawl tawh dawn thu sawiin an pahniha Switzerland an kal hma chuan Yan Zhao chuan Jiang Zhao chu va hmu lehin ngaihdam te a va dil a, Jiang Zhao chuan hun kal tawh a nih thu sawiin a lo ngaidam nghal thei a. A unaupa erawh a hmuh hrih em vangin a laka ngaihdam lo dil sak mai tur a ngenin a tawp nan tiin an inkuah ve ta vang vang bawk. An inkuah lai chu Lini ber kher chuan lo hmu lehin Jiang Zhao leh Yan Zhao te awm dun chu a phal si lo a, ruahmanna dang chu a nei zui ta nghal. Jiangzhou College bang phone hmang tur chiah chu a hnung lam atanga a hnar leh a kar rawn hupin an damdawi hman vang chuan nikhaw hre loin a awm zui nghal a. A harh leh meuh chuan chhut phah ah lo phuar betin khawnvar tuiin an lo leih kual nasa tawh hle a. A hmaah chuan Lin chu lo ding rengin lighter a keng bawk a, Yanzhou nen an inkar tichhe tu ah pawhin Jiang Zhao chuan graduate mai tawh tur an ni a, an hma lam hun eng tak chu chutiang vang mai maia tichhe lo tura lo ngen ve bawkin Lin erawhin a hma hun chu Yan Zhao chauh a nih thu sawiin thinrim takin amah vanga an buai zia te sawiin a awm lo a nih chuan Yan Zhao pawhin amah leh an naute pawh a ngaihsak ang tiin a ring ve tlat a. Lighter chu talh engin a paih hma deuh chuan Yan Zhao leh Ji He te rawn thleng hmanin Yan Zhao chuan Lin chu a rawn tlawh thlu nghal tawp a. Rang taka Ji He chuan Jiang Zhao chu buaipuiin a pawm chhuak zui ta nghal. Lin chuan a taksa atanga thisen chhuak nen Yan Zhao chu tanpui turin a ngen lawm lawm a. Yan Zhao chuan ambulance nen police te an lo thlen dawn thu sawiin engkim a thil tih chu sawi vek tura tiin a kalsan hmak. Jiang Zhao leh Ji He te inneih that ni pawh lo thleng leh ta derin a pi pawh Yan Zhao an va hruaiin an hlim em em a, Jiang Zhao nu chuan a fanu hlimna chu pawmpui thiam tawhin an inkar chu siam that a lo tum ve tawh bawk a, Yan Zhao erawh an inneihna ah tak a awm hman dawn lo tih sawiin Switzerland lama an let hun a lo ni der tawh a, a nu leh Ji He chungchangah pawh engkim a that leh thuai a beisei thu sawiin theihtawp a chhuah ve dawn thu a hrilh a, Zhang Zhao pawh chuan hlim tak leh tluang taka an zin theih nan duhsakna a lo hlan ve ta bawk. Tichuan, mi tam tak hmaah dam chhunga kawppui ni turin Jiang Zhao leh Ji He te pawh chuan thutiam chu hlim takin an cham dun ta bawk a. A tawp ta!